Pathian thu thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang u. Deuteronomy bung khatna atangin thu hmahruai. Heng thu hi Jordan chhak lam thlaler Paran leh Tofel leh Laban leh Hazeroth leh Dizahab inkar Sub Subvadep Araba-a Mosia'n Israel mipui zawng zawng hnena a sawi a ni. Horeb tlang atangin Kadesh Barnea chu Ser tlang lam kawngah ni 11 kal a ni. Tin, kum sawmli kum, thla sawm leh thla khatna, chumi thla ni khat ni chuan heti hi a ni a, Lalpan anmahni hrilh tura thu a pek ang zawng zawng chu Israela thlahte hnenah Mosia'n a sawi a, Hesbona awm Amor ho lal Sihona leh Edrei leh Astarot-a awm Basan lal Oga a thah hnuin Jordan chhak lam Moab ramah he dan hi Mosia'n a puang tan ta a. Lalpa kan Pathian chuan Horeb tlangah Min bia a, he tlangah hian in awm rei tawk tawh e, in suan in suan tawh ula, kal chhuak ula, Amor ho tlang ramah leh a chheh vel zawng zawng, Araba ah te, tlang ramah te, phai ramah te, chhim ramah te, Kanaan ho te awmna tuifinriat kamah te, Lebanon ah te, tuipui Euphrates lui thlengin kal rawh u, ngaite u, ram chu ka pe. Tawh diam a che u, in pu Abrahama te, Isaka te, Jakoba te leh an hnua an thlah leh zel te hnena chhechhama Lalpan a pek ram chu va luah rawh u, tiin Mosia'n roreltu tur a ruat. Tin, chumi lai chuan in hnenah Keimah ngawt chuan ka zo lo cheu a, Lalpa in Pathian chuan a tipung cheu a, ngai teh u, tunah hian in tam lam chu vana arsi zat zet a lo ni ta a. Lalpa in pi leh pu te Pathian chuan tun aia let a sang in tipung cheu sela, a tiam cheu angin malsawm cheu rawh se. Engtin nge keimah chauhin in buaina te, in phurrit te, in nghirhnghawhna te hi te chu ka phurh zawh ang. In hnam zinga mi, mifing, hmang hre mi, chinchang hre mi te in thlang chhuak ula, in chunga hotu ah ka siam ange tiin ka bia cheu a. Tin, nangnin i thil sawi chu kan tan a tha hle mai tiin mi chhang a. Chutichuan, in hnam hotute chu ka pawm a, in hnam zinga mi, mifing, chinchang hre mite in chunga hotu-ah ka siam a, sang chunga hotute, za chunga hotute, sawmnga chunga hotute, sawm chunga hotute, puipate pawh. Tin, chumi lai chuan in roreltute chu in unaute kara thu chu ngaihthlak sak ula, unau leh unau karah leh Ram dang mi a awmpui nena an karah fel takin rel rawh u. Rorelnaah thlei bik in nei tur a ni lo. Mite leh milian in ang rengin in ngaihthlak sak tur a ni. Tumah in hlau tur a ni lo. Rorelna chu Pathian ta a ni si a, in tana thukhirh lutuk chu ka hnenah in rawn thlen thin ang a, tin chu chu ka lo ngaithla thin ang tiin thu ka pe a. Tin, Chumi lai chuan thil in tih dan tur zawng zawngah thu ka pe cheu a. Kadesh Barnea khua atangin enthlatute an tir. Tin, Lalpan thu mi pek angin Horeb tlang atang chuan kan chhuak a, Amor ho tlang ram kawnga thlaler zau tak leh rapthlak tak in hmuh kha kan kal tlang vek a. Kadesh Barnea khua kan va thleng a, Tin, in hnenah, Lalpa kan Pathianin min pek Amor ho tlang ram chu in lo thleng ta a. Ngai teh u, Lalpa in Pathianin ram chu a pe a pe tawh diam cheu a ni. Chho ula, Lalpa in pi leh pu te Pathianin a lo sawi tawh ang khan han luah rawh u, hlau suh ula, zam hek suh u ka ti a. Tin, Ka hnenah in lo kal vek a, a ram te va thli thlai a, kan chhohna tur lam kawng leh kan va kalna tur khaw chanchin te min rawn hrilh leh turin ka hmaah mi va tir ila in ti a. Chu chu chuan mi ti hlawm hle mai a, tichuan in zinga mi mi 12 hnam khata pakhat zel kan thlang a, tichuan an chhuak ta a, tlangah chuan an lawn chho va. Eshkol ruam an han thleng a, an en thli thlai vek a, chu rama theite chu an lo va, min rawn hawn a, chanchin min rawn thlen a, Lalpa kan Pathianin ram min pek chu tha tak a ni an ti a, nimahsela in chho duh lo va, Lalpa in Pathian thupek chu in helsan a, in puan inah te in phun nawi a, Lalpa chuan min huat avangin min tiboral tura Amor hote kuta pek turin Aigupta ram ata min hruai chhuak a ni. Khawiah nge kan han chho vang? Kan unaute chuan mihring chu kan aiin an lian a, an sang zawk bawk a, khuate chu a lian hle a, van tawngin kulh an nei. Tin, Anak ho thlah te pawh kan hmu bawk a, tiin kan thinlung an ti tui a, in ti a. Tin, keiin in hnenah anmahni chu ṭih suh ula, hlau bawk hek suh u. Lalpa in Pathian in hmahruaitu chuan in hmit hmuh a, Aigupta rama tihsak tak cheu zawng zawng ang khan a beihpui ang cheu a, thlaler a mi pawh in mi a fa puah angin Lalpa in Pathian chuan hemi hmun in thlen thleng hian kawng tluanin a puak zia cheu in hmuh kha ka ti a, nimahsela chung pawh Chuti chung pawhin in puanin in zarna tur zawnsak tur leh in kalkawng kawh hmuh tura zana meia chhuna chhuma in hmahruaitu Lalpa in Pathian chu in ring lo va. Israelte Lalpan a hrem. Tin, Lalpan in thusawi chu a lo hria a, a thinrim a, He chhuan sual taka mi hi chu mi hi chuan pakhat te mahin in pi leh pu te pek tura chhiak a chham ram tha tak chu an hmu lo vang a. Zefunia fapa Kelepa chauh lo chuan ani zawngin a hmu ang. A varah ram chu amah leh a fate ka pe ang. Ani chuan Lalpa chu a pawm tlat avangin tiin chhia a chham a. Nangmahni avangin ka chungah pawh Lalpa chu a thin ur a, nang pawh hi chutah chuan i lut lo vang. I rawngbawltu nuna fapa Joshua hi chu a lut ang. Ani hi fuih rawh. Israel hote chu a luah tir dawn a ni. In fanaute te ral lakin an la mai ang. In tih leh tuna a chhia a tha la hre lo in fate hi an lut ang a, anni chu ka pe ang a, an luah ang. Nangni erawh chu Insuan ula, tuifinriat sen lamah thlalerah kal rawh u tiin. Tin, nangnin Lalpa chungah kan lo sual ta a ni. Kan han chho vang a, Lalpa kan Pathianin thu min pek zawng zawng angin kan han bei ange tiin mi chhang a. Tichuan, indona thawmhnaw in inbel theuh va, tlanga han chhoh chu thil na menah in ngai a. Tin, Lalpan ka hnenah, Chho suh u, han bei bawk hek suh u, in zingah ka awm si lo, in hmelmah te chuan an lo tihlum dah ang che u, an hnenah ti rawh mi ti a. Chu chu ka hrilh che u a, in pawm lo va, Lalpa thupek chu in helsan ta zawk a, tlangah chuan in han chho lui ta a. Tin, chu tlanga awm Amor ho chuan an lo bei che u a, khuai mi Khuai mi um angin an lo um cheu a, ser atangin Horma thlengin an that zel cheu a, tin in lo kir leh a, Lalpa hmaah in tap a, nimahsela Lalpa chuan in aw chu a ngaithla duh lo va, a beng pawh chu a rawn chhe duh lo va, chutichuan chuta in awm chhung chu han ngaihtuahin Kadesh-ah chuan rei tak in awm a ni. Bung hnihna thlalerah an vak an vak. Tin, kan insuan a, Lalpan ka hnena a sawi angin tuifinriat sen lamah thlalerah kan lut ta a, Sir tlang chu rei tak kan ve kan vel a. Tin, Lalpa chuan mi bia a, He tlang hi in vel rei tawk tawh e, hmar lam panin insuan tawh rawh u, mipuite chu Sir tlanga awm Esava thlah in unaute ramah in kal tlang dawn a ni, anni chuan an lo hla vang cheu a, chuvangin fimkhur hle ula bei suh ang cheu, an ram chu a khawi lai mah ke phah a rah khawp lek pawh ka pe dawn hauh lo a cheu, Ser tlang chu an pualah Esava ka pe tawh a ni, an chaw te chu in eiah sumin in lei ang a. Tin, an tuite chu in inah sumin in lei bawk tur a ni. Lalpa in Pathian chuan in thawh apiangah te mal a sawm dawn a sawm thin cheu a, he thlaler zau tak hi in kal tlang daw in kal tlang dan te chu. a hre si a. He kum 40 chhung zawng hian Lalpa chu in hnenah a awm a, engmah in tlakchham loh kha tiin thu pe rawh, tiin. Chutichuan Elath leh Ezion-Zebar atangin Arabah kawnga kalin Seir tlanga awm Esava thla kan unaute ram kan pal tlang a, tin, kan insuan a, Moab thlaler lamah kan kal a. Tin, Lalpa ka Lalpa ka hnenah Moab ho chu tibuai suh ula, ral beiin bei suh u, an ram chu inpualah ka pe dawn lo a che u, Lota thlahte pualah ar chu ka pe tawh a ni. Tun hma lam chuan Anak ho angin milian leh tam leh mi sang pui pui em ho an awm thin a, chung ho pawh chu Anak ho ang bawka Refa ho tih an ni a, nimahsela Moab ho chuan em ho chu. an ti thin a ni. Tun hma lam chuan ser tlangah hian hawr ho pawh an awm bawk thin a, nimahsela Esava thlah te hian an luah sak a, an that a, a hmunah chuan an awm ta a, Israel hovin Lalpan an puala a pek ram an tih ang khan. Chutichuan tho ula, Zered lui chu kan rawh u khai a ti a. Tin, Zered lui chu kan kan ta a, Gades Barnea atangin kan chhuak a, Zered lui kan kan a. Lalpan a hne an hnena chhia a chham ang a, mipui zinga chumi chhuana ralkap mi zawng zawng an mang vek inkar chu kum 30 leh kum riat a ni. Mipui zinga ta an boral der hma loh chuan anmahni tiboral turin Lalpa kutin a tai reng bawk a. Chutianga mipui zinga ta ralkap mi zawng zawng an boral a, an lo thih zawh hnu chuan heti hi a ni a, Lalpan min bia a, vawiinah hian Moab ram Ar chu i kal tlang tur a ni a, tin, Amona thlahte ep I va hmuh Tin, Amona thlahte ep i va hnaih pawhin tibuai suh la, bei hek suh. Amon ho ram chu i pualah ka pe dawn lo che, Lota thlahte pualah ka pe tawh a ni. Chu pawh chu Refa ho rama ngaih a ni bawk. Chutah chuan tun hmain Refa ho an awm thin a, nimahsela Amon ho chu Zamzum ho an ti thin a, Anak ho anga milian leh tam leh mi sang pui pui an ni a, nimahsela Lalpan a tih boral sak a, an luah ve ta thung a, an hmunah chuan an awm ta a, Sertlanga awm Esava thlah te chu Hor ho a tih boral sak laia a tih ang khan tin an va luah ve thung a, an hmunah chuan tun thleng hian an la awm a ni. Tin, Gaza thlenga khaw te te a awm. Av ho leh Av ho chu Kaptor ho Av ho chu Kaptor atanga lo chhuak Kaptor hovina an ti boral a, an hmunah chuan an awm ta a. Tho ula, kal chhuak ula, Arnon ruahmah kan rawh u, ngai teh u, Amor ho mi Heshbon lal Sihona leh a ram chu ka pe tawh che u ni. Luah phawt ula, ral beiin bei rawh u. Vawiinah hian van hnuai chhina hnam tin chungah chuan nangmah ṭihna leh hlauhna ka awm ṭan tir anga, i chanchin an lo hria anga an khur anga, nangmah avangin na tak tuarin an awm ang tiin Israel ten Sihon-ah an hneh. Tin, Gademoth thlaler atanga Heshbon lal Sihon-a hnenah remthu kengin mi ka tir a, I ramah hian mi kal tlang tir rawh khai. Lamlianah zel ka kal anga, ding lamah emaw vei lamah emaw ka peng lo vang e. Ka eiah chaw a leiin sumin mi lei tir anga, ka inah tui pawh sumin mi lei tir bawk anga, Jordan ka kan a, Lalpa kan Pathianin min pek ram kan luah ka luh hma loh chuan Sera awm Esava thlah te leh Ara awm Moaba thlah te mi tih ang khan mi kal tlang tir ringawt mai rawh khai tiin. Nimahsela, Heshbon lal Sihona chuan a ramah Min kal tlang tir phal lo va, Lalpa in Pathian chuan in kuta a pek theihna tur che u in a rilru a ti kho va, a ti luhlul a ni. In hriat tak ang hian, tin Lalpan ka hnenah ngai teh, Sihona leh a ram chu ka pe dawn ta che u ni, a ram chu nei turin luah phawt mai rawh mi ti a. Tichuan Sihona leh a mite zawng zawng chu Jahaz-a min bei turin an lo thawk a. Tin, Lalpan kan Pathian chuan min pe a, tichuan amah leh a fapa te leh a mite zawng zawng chu kan that a. Tin, chumi tum chuan a khua zawng zawng chu kan la a, chung khuaa mihring zawng zawng chu hmeichhia leh an fanau teh te nen lam kan ti boral vek a, zual reng reng kan nei lo va, kan lak khua a ral lak a, kan lak thil leh ram te chauh kan pualah kan la a ni. Arnon ruam fem a. Aroer atangin Gilead thlengin kan tan chang lutuk khua a awm hauh lo mai. Lalpa kan Pathianin min pek vek a ni. Amon thlah te ram chauh in hnaih lo a ni. Zabawk lui lehlam kam Zawng zawng leh tlang rama khua te leh Lalpa kan Pathianin min khapna apiang te nen a thu thianghlim kan chhiar te Lalpa'n kan zavai tan mal min sawmsak rawh se.